hei voin nia puya fly rawa serhlum huana kaldon ani hen serhlum anei tha khop maya hei heng te in lara na sa ni me ti hian kan han en kol ze langa tian vain an lo me ka hei heng lai te ra treu maya a min zual pui hi an lo sia tu nai chuan nakin ama kom na hun te po kan nei ang kan video ta in lo thlir zel don nia hei heng hi an lo na man ruwa ani a hei he ta hian an da khawm a awm bawk a nakin a lo tu te pawh an kal le tur a ngai la hei an serhlum huan hi tha em mai ni me thai hei an serhlum hi tha nia hei kuvain hi kum sang ni som ni panga November ni som pasari ania hei an serhlum ra hi a lian khop maya hei heng te lian pa ngai viau ani hei hei a tha khop mai tin hela me tlama hian an ser huan hi a tha khop maya hei a ra hnem ani kung khatai na ra tewa kumina hian nakina nei tu ta kan ko manga eng chatin ngen sal ti te kan la zot tur angai la he tlama hian kan an en kual le don ni hei trip khat an local pui to a trip khat na hi ta an kong pui an da mek boka hen serhlum ala tha khop mai mitam tak serhlum a tam to lain an ni serhlum ero chu hei alo la ra tu maya an huan location hi fu sim boka hei damram dai cham na muna serhlum mun an nei a hei an serhlum hi ala min lutuk lova a min sa piang hi tin an lo zela hei ti hian chanchin buchhia hian an tuam thlap zela tian heng hi category san in na thlir ve le don ni ate lian alai hol ti te chung chuan an na thlir ve le dona chung an thlir mang chuan he ta hian king a pek na khian an pek don ani hei ta mun hi nuam ro pui sia hei tuia om tha bok si ta hin hei a ra treu mai boka heng hin la lo le tur ani hei a lo tu te hi an hmuna hian an lo om chia lova chon lo ei lai ania nakina ti lan thei chuan an lo ti lang tho tur a ngai la tha nge hei ti hian hei hi hei a pum lian deuh hei phol lokanga hei hi a pum lian deuh an pek na bo mania hei hi an chiar sa vek to ni hetiang hi chu khoi dang lam ma thei to vak lova hei heng poi hi pum lian deuh an chiar to na ani boka chuan heng te poi ni vek mai pum lian deuh an chiar na hei ti lam vai lam chanchin bu pe bo hetlai hian chiar tur atam ani chiar pe tan chuan heng hi an chiar fel vek to ani tian vain
muna hin anon laptop lo zong zong anon tum veka tuna hin ala hel deuh hleka maro chu hel deuh hi an du zo kan ni mela a hel min lutuk lo hi an du zo kan ni mela chu wangin hei heng te po hi an la lo hel ang reng khop maya ke ni a chon min lutuk khala ni dem lo wa hei kumina hian an lo na sa ni hei tian a lo tu ten lo thleng chia chon ei khama tin an lo le ngal char char don ni voine hian mi pasari mi pariatin an lo don ani Odo yogian. Oi. hei ang lai kung hi an la ra deuh ten nia tin an lo le don a ra kung deuh te an lo zel don ani Oi đi. tiền thì ăn lâu lệ trần đón nè đấy thì hiện thì vay mi tê lậu vay mi tê tầm lúc tụi cả tiền vay mi tê thầu mít sấy do cái này thầu mít sấy tầm lúc tụi cả mít tất sấy thì nè tiền này về mà sao ăn đun tươm bút mày aku ngah hian vai mi te tho mi chai tam em maya chumi la kain ve nan chuan mang ani pum lo thiar fel tu lai hian an oma ani hian pum len dan in dot hian an lo thiar fel veka ti hian bo ma khian an da chara kheti ang pum size inang deuh tur te hian lo ti vek zel ani tin a thenin het lama hian an lo zel boka het lama hi mi tuam tlat tanam kinga tinga mi dan tuam zel le in ti chuan hi tho mi chhai tam lu to ka chi ti hian an ti ni hian hian pa hian alo ti char lo tuam char abo ma hian lo da char lo rem char ani hatiang hi hatiang bom hi motor lian trip khat takal to a kongpuya an chak loka hian kongpuya oma chuda chuan trip khat phur thei mek in om boka hian an lo chhum zom mek boka ni Venia puya fly rowa huan wang tlanga kanom meka ser thum huan hi ani the me maya Venia akom na hun anan nei do na ni ka pu chi bai le in huan hi eng tikuma tanga in siam nge masa tu na kan om na mual hi sang hi pathum kan phun tran ania chuan a pial lam song lam te po su sang hi pathum mi chu om zeu zeu mai thei a bak pial lam ro sa chu a hnu lam sang hi pali sang hi panga paruk ti vela kumin khan yang kan la phun tho kolom ang zong te pon mo a lui kha a tharin in thak zel mo
อันนี้ชวน หินพุ่นนาบินบุลจันนาอะไรก็มายะกุมินอ่างโลตัมกุมหิอินในเต็ม kumin ang kan lo tam hi kum ni chu kan lo tam ve to อ๋อช่วงนี้อินโลตัมกุมาจนยังจะเต็งอินสัลเลย kan lo tam kum chuan chu ni kuma chuan sang si noi thum ti bor ve hi ni tang pui อ๋ออันนี้ชวนอินโลตัมโตคุกมายะให้กุมินอาเฮียนกุมดังสงไออินโลชาอินโลตัมนี่อินกันเสียกุมินอาเฮียนยังจะเจียงอินอินไว้เนี่ยนะเฮียนอินเป็ด rồi ngó kan sial khat le min ka ve te on tia kan in sa thia ma an lo fa som na de sang ve tho wa อืม anga wang khan ple ma rong chu kan ka ve ni hi อ๋อนี่จนด้วยงาถูเวละจนไงไตละไอ้ทารทุกมายะเอ็นตินเงไอเอ็นกอลดานฮีอินเอ็นกอลดานฮีมีนันสิลเทียมดีพาร์ตเมนต์นำมาจังอินไอเอ็นกอลนัตูร์เตอันนั้นตุมเอ็มอันนั้นเปเจเอ็มเงนังมานี่ถัดจากน้ำมังอินไงตัวเวกไหม ya em kol na chung chang a hian lai kho hai purin sang sar gul lo khi sar om lai khan chinai thi ti te nim ka sto ti vel le mo pi ti vel ssp ti te khang ang te khamin han pe khang ang mang te po khan kan en kol chho ve mà xe anh đi hay sân ta cả hết lắm đi hi cần uống khó pa hay là mà hay là tui ha ni hi nhìn ngày sáng bốc à chор po còn chora ara khat na tu rang chi ara official na tu rang chi sai tra san tiang chi te po hi anh này là trong hiện cảnh đông tâm cảnh lòm khóc mấy mà xe sân hi cần uống tu cả anh ấy là ông lâu tác xin ở hiền hay thì hiền khó hỏi ở hiền họp tiểu office đó tu rom tập bốc xí lâu nền kan sat lak ta ang reng khup maya ti hiana ba ka hi chuan ke ma ni thei dan in khozol lam te kan dora le thang chi ser vitamin ang chi te chi tiang vel chu kan khosak dan chu ni tlang pui mai ชวนดีพาร์ตเมนต์มาจังชวนรันตีวักกันในเราตีนั่นมั้ง department la matang hi jon la lei fi lo อ๋อนังมานี่ว่าดอร์ซิมใช่ไหม ai tho khot lai khan kan wakal la tu ram tina te tu enge chik sar theng chi kha ming kan sei mai do na kan se tamai lo wa kha tiang chi te kha mi ti sakhi chan du ni mel ania ma ro chu kumina ta na hen sang sanom fi lo ti te kan han khang renga là cùng lắm ở đây chân này thì sạc chuẩn đủ về chân này ôm ta cái này những thì sạc thấy chân căn lom khóc bao còn อ๋อเสียทุ่มกุ้งตีน่ะตุยเป็กน่ะตัวรังคานี่มั้ง อ๋ออันนี้ชวนให้เทลาเห็นตุยพูดเฉลียวไม่เต็งกี่เอามาให้เองจังไงเสียมไงเลย thì bây giờ mà cái gì xí tên là nhân xiên sạc cái này thì cái lom khóc mà hay bỏ hi มังจังกายม กันมั่งกังกายเลยตุก อ๋อเตียงที่ดีพาร์ตเมนต์ดังพวกเฮียนดนตรีสักไทยเจ้าสละที่ตาจงสังละมาตะเคียนรนเสียมสักไทยเจ้าสละหอตีลำปังหอตีจันเดียวเฮียเนี่ยเสียทุ่มเฮหอตีลำปังแต่เป็นดนตรีสักไทยเจ้าสละลมอัฐคุกปีนารินอมติจวนปีนไทยทาร์แต่พอเราปุงเจลตัวร่างไงละจวนข้างร้านที่เฮียนติดละเวทีนั้น thịt là về thế đấy mày แต่งตินเงยอินเวนตุนกุมาคัน thì hiện khó hỏi mi te khó zo là mi te thằng dar tur hi cần le thì hiện cần cọp về đâu rèn mấy sáng lẽ về tên cần về bốc á อ๋อ nhưng mà cùng cho nó mặn bộ còn mặn cái gì là mặn rồi ngất bỏ hiền อ๋อจวนตูร์แต่ปนินคาบเวตัวตีนั่นนี่มั้ง cọp thế đấy mày เนี่ยข้างดาร์ที่อันเงยอมคุกไม่ยาเสียคือมันติดกันนะซา
chu mi ven na tur chu department lampang te pawh hian an ngai ven pui thei chu sela alo mum khot in arin amatin hei tunah hian an lo mek ani maw hei an lo mek a hei la zo lo deuh a hei kumina serthlum tha deuh mai kum dang aia thar tam ai nang om thei hi kan lom pui chewa in en kol le zel na tura pawh du sakna kan hlan chewa department lampang serthlum kai hnai department lampang te ne department sang te pawh hian an ni hi malak pui tlak an ni ti hi lo hria sela tlai hmunah hian an mamaw sang te pawh hi lo ti sak thei ni sela alo mom hlein arin oma vaina hun that mai min pe a kan lo me le an lo mek hi le ngai hang pawh hin lo sa vek ani tian trip khata kal to a hei an serthlum hi tam rem ani hei he tilai hian hemi motor lian hian a phur dawn a